Hello hello vawiin chu kan pa in i nei tawm leh lutuk chhuak ang chhuak harh ang min tia uli ka tia hnial em em lovin kan han chhuak dawn a ni a bros cafe ah kan ei dawn a hnahthiala thil an siam tui nap berah kan kal dawn a ni aw ril a ṭam tawh khawp mai a hei an kal vel dawn a ni. Bros cafe hi ah hnahthial bazar vengah a awm a khi bros cafe a lo intih khi tah khian kan ei dawn a ni aw an siam tui khawp mai a luhka hi a lian em em lo a tireuh te ah khan in lut chho ket ket ang a chuanin a lo awm nghal mai dawn a marawh chu inhnuai a lo ful avangin inchungah kan han thu dawn a. Kan nupa lek kha kan han thu dawn a ni chuanin hei hi an menu a nia bros cafe bazar veng hnahthial a intia hei an rate vel te pawh ahh a zia ve reuh khawp mai restaurant menu a nia hei hi ti tawp khanin drinks te cold drinks te pawh eng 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 emaw kha an nei a hei hi min hruai chhuak lui tupa. Tupa pa a nia chuan kan thil chah lo thleng har lutuk a kan hawi vel a hei hi bazar kha a nia hetlai kawng hnuai lampang saw umm j j inn awm na a nia chuan hetah vei lampang chho ah khan kan pa te office a awm a ni chuanin. Kan eitur chah te alo thleng ta a hei hi mushroom soup ania tui khawp mai hi a siam tui lutuk sia chhaks chhaks engkim kha maw hei hi schezwan chow ania a thak sep sep a chuan hei hi chilli potato fries niin ka hria a ni a tui lutuk ni mai chuan hei hi hakka chow purple rain an tih ang chi kha maw purple rain an tia cranberry flavour a nia hei hi icy cola an tia tui khawp mai tui vel vek vawiin chu maw ei ngai loh kan han ei leh a ang te hian kan nupa in kan han mukbang a ni kan mukbang lai hi min lo en rawh u. Tiang sa nei chu le tilo hianin thil ei hi ka thei lo lutuk a rin ai zek hian kan pa hi ka thil ei zawh theih loh ei zo tupa pa a nia hei phone call te an be leh a ka lo ngawi char char a ka ei miah miah a marawh chu ka ei zo thei lo a ni chu eitur kha a tam bawk sia maw purple rain hi ka in leh chak khawp mai tui chu an pa te ka insem ve leh a a ei leh a ka puar tawh lutuk a tia ka ei zo thei tawh bawk si lo a keimah lah hian ti lui leh hram hram a ei ruh ka tia ei duh bawk si lo a chuan. Ka ei lui leh hram hram a soup te kan han hawp leh a a uiawm ve reuh bawk sia pawisa hek ve ang reng ti mai ang a hek ve duh rauh bawk sia maw mukbang reuh deuh ngar ngar min lo en reuh. Puar tawlh lutuk keimah khi keimah khi keimah ka ni tawh lo ka hawlh vel mai mai tawh a ni. Ka nu kha ruatsang a bia a a han chhaih vel a a nui leh uar uar phawt a chuan an ei leh ṭan a ni drinks rei rei ah hian kei chu a ice zawng zawng nen ei zo vek chi hi ka nia ka phone a ti tla chuan hei kan ei zo cheng sawm man hu kan ei bang a ni vawiinah hian ka ui khawp mai. Amaherawh chu a leng tawh si lo a hei step kha ania te khawp mai a kan pahnihin kan leng lo ni kan tia pipe ah te khan ka in to ve khang khalang a kan ei man te kan zuk pe dawn a a neitupa hi thil siam thiam deuh mai ania chuanin hei kan han chhuak chhuak kan han chhuak ta a bazar kan thleng leh ta a ni bazar kha a ni mai bawk sia. Eng nge lei tur la awm le te kan tia hei naupang school bang te pawh an lo naupang school pawh an lo bang a nih hi chuanin b r t f ah mamawh zuk lam khawm ang kan tia. Bawnghnute tih vel hi helai dawr velah hian chenga tih vel hian an ti to zel a chuvang chuanin thil rei rei hi b r t f ah a awm phawt chuanin kan lei thin a cheng hnih khat mai mai pawh hi a tlin khawm chuan tam tur tur a nih chu maw an chhuak char char a khaw pawnah kan va lei dawn ang a nih chu. An thleng tep umm an thleng ta d c office hnahthial leh d c banglo bangla a awm a helamah hian kawng chho lamah khian a awm a chuan hei b r t f kan thleng a b r t f ah hian thil hi chi kim ve rawh khawp a bel thlengin a awm a ni aw ka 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 la ka video ngam chiah lo a hei spices ho a nia chuanin. Ah transport transport office ah kan pa learner vel te kan min lo print sak a sanga sanga ni fel khawp mai engmah ngailo tia hei kan han haw leh dawn chen a ni e vawiin kan vlog chu tawi em em a kha zawng kha ni rawh kan lawm em em e.